Ni kan lo thleng leh ta, hei awt kan han en leh tan a, a awt first na kan en mek a ni tunah hian hei ni dang zawng aiin tun kar chu ruah tui a thahnem a, tui pawh hei a tam khawp mai, awt hi a hnawh a tui lianin a len bo te nih loh chuanin ni dang zawng aiin chak ai kan thlak tha turah kan ngai a, hei en pawh kan phur khawp mai vawiin chu. Eng tak chang maw an en lawk ang e ehe hei an tla nghal phawt mai bucket ken loh hi chuan buai thlak thin a ni inzah nge tla pahnih a ni hu khu e va thim ve hu bucket kan lo keng lo a buai thlak khawp mai pahnih tla phawt a ni dang ai chuan in tla tha phawt a ni. Hmanga chuan pakhat te tla a laih hian maw tihian khi lamah hian ngai teh bawkin an chho leng a en chho leng a vawiin chu thlak tha hle tur a inngai phawt mai ang aw ni dang zawng zawng aiin kar hmasa rinni khanin pawt kha la nual a mahse pakhat chiah kan hmu lo a chuvangin vawiin chu la lo turah ngai phawt ang maw. Aw tan phum daih mai rawh. Awle. Le le hei a awt tihna a ni a. Tah hian a hma khan a tla miah lo a tunah hian tla nge tla lo kan en dawn ni. Eng tak ang ang maw. Tla em. Eo. Pakhat chiah awm maw? Aw, tha ve hrim hrim e. Tikhan pakhat tla ve a ni, hma tla lo ai tui lian that na a ni kha. Tiang kan la en chho zel dawn, awt hnihna chiah nia awt 29 en tur kan la nei a, lo en chhunzawm zel dawn i aw. Hei a chaw te hi hek ve duh riau tawh a tunah chuan hei kan vawili en na ni tawh kan chi atangin chaw pawh tarh bet ve tan tawh ngai a pangbal pangbal hi chu zo tawh a nih hi vaimim kan hmang char char tawh a tunah chuan sawn i tum deuh mi tui a kam khan a buaithlak leng e aw. Tunah hian a awt lin a, an phawrh mek a hemi hi tla tha duh reuh khawp mai a, enge a nang ni tun tumah hian hmasa khanin lian deuh deuh pathum kha an lo tla a, tunah hian enge an dawn ni. Tui chu thahnem hem hem khawp mai ni dang ai chuanin khep khep mai a khep khep mai a tla awm em ka lo in ring sa ip ka lo keu hawng sa. Lo chhuah tum a ka phone in ka zu nem a ni. E he khawi lo ti lang chiang lawk teh kha khan phawt ngat teh. A lian e a lian e tiang thlah kha ni se tha tur nia hei. Helai hi an tla tha thei phian thin a lawm awm thin khawp mai. Kung ho khu a lang thei em aw lawk aw a han ti fiang e aw kho huan thak ho chu ni tawh a nih khu a awt lin a a zia khawp mai hei awt li kan en tawh a tla lo a la awm lo a hma kha chuan e awt hnihna atang te khan a ruak te khan awm a nia ngaihna a awm lo awt te hi thawm that ve zel hi ngai tawh a enge a hnang maw. A lem ta daih ni lo maw? Hei hi a awt ngana a ni a, hei an chiah fel leh chiah a, pakhat lo tla a, chuanin khi khi lai khianin awt rukna awm a kan en leh nghal ang a, khi khi kham kha a ni tawh a khi kham hnuaih khianin pahnih. Tuna mi lo a awt ngana lo hi tah vel khian tah a chhak lamah khian pathum kan la chiah chho in ka hria inhnaih te te in en chho leh dawn a ni. Hei an ti fel se. Awt a tlak that loh hi chuanin sawn leh bek bek thin a hnai te te ah hianin a zia duh. Hei hi a awt rukna a ni a nge an dawn ni. Tla tha hle turah ngai ang ti ringawt ila a tha berah pawh hianin pali hi ni deuh tlangpui a. Sawi tawh ang khan hemi kan chiahna lui kawr hi aiawt an tam a aiawt te kan tih chat ai an tam lutuk lo a mahse an lian tha ve ang reng a. Eee chira va tam ve le hnawh ve tep a nih kha. A free. A free a. A nih kha awi pawi lutuk. A toffee tlat mai awt rukna chu. Pawi khawp mai. Sawn daih rawh. A nih kha a mawng a lo chhia hei a awt huan a. Awhaw an tla e. An tla e an tla e. Kham hnuai nia bengchheng khawp mai. A hma an tah khan a tla lo in ka hria. Kan en khan maw kan chiah leh tawp kha nia tui lian deuh chu a zia khawp mai. Tui lian tih ila tui tam. Le le le. Engzah nge tla? Pakhat pahnih tha khawp mai an lian tha e khu hmuh va har thin va an lo ti lang ve le reng e hu pangai ve reng mai. Tikhanin a awt sawmna saw saw lai saw kan chiah mai mai a ken chhoh aiah kan tia kham chung lama ken chhoh peih awm lo saw a khawh chhe vek a ni saw an delhna pawh tui an len deuh chuan ah awt mawng te hei thawm a ngai a sawi la kan lo va en dawn ni sawta mi saw maw bengchheng khawp mai. Tui a tam bawk che hei. Phone a huh em lo ang chu a. Khawi thawm ang hian a hei pawh hei a mawng eng lo a kan a tla a tla a tla e tla e a mawng kan eng lo mai mai kha nia an thawm mai mai kha huhuu tla tura a tla in ka hria tunah an en dawn ni. Pahnih chun tla ve a nih hu khu. Mahse an lian lutuk lo a nih khu. Pangai e pahnih ka tia. Pakhat. E pakhat chauh a ni hi tla. Hei pawh a mawng thawm a ngai dawn. Kan man ang aw tunah. Pakhat chauh chuan buai thlak hle mai. Aw tah khan chhuak rawh chhuak rawh. Hei hmawk pawp atangin rawn chhuak. Tada! Tada! Han ti ang. Pawlh deuh hle mai a. Mi teh tum khang khalang ka ti. Umm tian dah fel phawt ang e. Tih pah hian. A awt sawmna ah hei tiang a bawp pui a mi hu a var deuh kai ang khu eng eng ang chi eng nge le ka ti hei tiang a bawp pui a var kai ang hi maw eng thil nge ni ngai tiang hi an la nung ve zui a maw khu naute te a awm va hrilh thei khu in hmu thiam em aw an vah zei zei khu eng thil nge ni tiang hi. Ka hrethiam lo hei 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 ka rap te a. Helai hi awt sawp pangana a ni a. A tla ngei ngei thin a lai hian eng tak ang ang maw. Hei awt li vel saw saw lai saw ka dah kan dah bawk awt hnih. A then a tla a mawng thawm ngai mawng atanga lo chhuak te an nia chuan lo ei zo vek a then tla lo te nia a chhak lamah kan sawn chho dawn ni heng ho hi maw. Helai chu square kha kan ti ve tawp mai a a square leng emaw kan en ang. One more time aw pagum a awm a ni chu. Kha kha e ai kawng maw te alo na tla tha vak lo ni kha pakhat chiah a awm ni kha pakhat chiah hei awt 15 ania awt 14 kan la bak a ni khutah kawr te bei nen khan maw. Awt 17 na phawrh leh mek ni. Lo tla tha tak ang maw. Khi khilai mi ka en chak tawlh tuk. Sawn rawh sawn rawh tih kha nia kan sawn kha nia. Lo tlak loh vaih chuanin a thiam lo hle tihna ni mai. Wow. One more time a tlai. Hei le hei le. Pule pule. En leh dawn a ma chiah nia khu khu. Nangmah chiah rawih tih na nia. Helai ah hian ka ti lang lawk nge helai hian chiah khu. Tiau in a vur vek ang la chiah se chun tain ka sawn tir ta helai hian chuan kan en ang. Khu pawh khu khu a vur nasa khawp mai tikhuan hetah phei dum ah phei ka chuan chiah se chuan lung sum a nia vur vek ang. A nep zia khu pa nep a. Hma pawn pakhat ho ni khat lo pakhat a si a. Le chiah leh dawn thu tawk rih phawt ang. Hei hi awt 21 na a ni a, tla ngei ngei thin atah hianin hemi kawr bikah chuanin a awt tawp ber dawttu hei man em aw man nghal ta phawt mai ale umm eng tak ang ang maw tiang hai chhuah nawlh te kha a awm ve thin a. Hei en a. Bun daih a ni lo lamah. Awm em? Nge one more time chu awm ve ni kha. Umm tihian last last tih ila hemi kawr bik atan chuanin chung ber pakhat chiah kan bak ta. Rawn chho se la khu chiah zo leh chiah chuan hei heta mi chiah hi awm tawh a ni lai mi te chiah hi eng tak ang ang i maw. Tla rawh tla hram rawh tla hram rawh tla hram rawh tla hram teh khawngaihin tla hram teh sawmriat tla rawh. A ni e a ni lo a nih chu e ni e a hai chhuak a pakhat a len tha daih khu lai liah khawn a awm a nia hai chhun aw haw ta chiang e a last na hi chuan min ti beidawng ngai lo kan va lawm em. One more time mapagum Oh pahnih Pahnih chiah kami Kum pali pali chu tla ve nih kha lawmawm hle mai hei chuan mi ti beidawng ngai lo a ni tihian hei awt li hei hian hi kan keng chho a hemi kan chiah tan tir a hel harsa deuh ah khan hei hei kan hel chho dawn ni khi mau hian pakai ngei chu ngaih hmel a ni a sir velah hian hei An hel ngaihna vak hi awm lo a maw? Ko chen ang che vek a nia maw? Chuvangin khilai mau kan dawh khian kan chho dawn a ni. Lawm khawp mai tawp ber chuan. Lawn chho tan mek ni hei ziak ziak mai na. Ta hlauh dang e aw. Ka lo chelh dawn em? Come on! Chang rawh chang rawh chang rawh buai thlak ve khawp mai helai hi chu umm khan awt kan inhlan chho anga hi lamah an tih chho dawn ni le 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 hei a kawr te mi kan han en tan leh a awt first na hei chu dum ve deuh a tlem in lo hnawh ve thin a. Chase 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 kan en ang tunah. Oi kha chiah kha mi tla te he e chhuah daih ang. Hei hi awt thumna lui kawr te mi hniah lai hi tla tha duh a a hmel en ang hi ni lo hei a hmel en aina tlaw a hmel en aina tlawm na a tiang vel kha a ni tlak duh loh hmel leh mahse tla tha duh phian a helai te ah hian maw kan en ang tunah han phawrh hnap teh. Hawi tan lo bun ve thin mai mai teh lung chungah hian. A mawng kha a ping hlawk aw a mawng kawt kha. Umm. Aw te chu ka chhia. Va ho ve. Eee kha kha ni mai a nu. Kawvang nei tawh se kawvang ah hian tui an pai tawh a. A khum tlem ta chu tui chu. Te khan ni e lawm awm lutuk e tikhan awt thum helai kawrah hian awt khat kan la bak a tichuan sawtah kan kal tan tirauh lui kawr kan thlen thlan a awt khat ve ve kan chi a chung e tla tha tha kan ti dawn ni. Hei le kan last na kan thleng tawh a, hei hi nia khitah khian a chhakah khianin pakhat ka chiah a, chu chu tunge thlak tha zawk zawk kan en dawn ni, a nin tah hian lo en ang a, khi lamah khianin ka chho ve reng a kei en ve leh dawn ni. Awi awi hei a teuh a thlak hi lian asin le. Tunah ka thlak khawngaih thlak chu kha kha maw tunah ka thlak kan ti chhuak ve ang an chhuak rawh ehe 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 ha kha ni mai ha ka hre lo kan en leh chin lawk um. Ehe aw haw kawlh deuh e hei pawh a pangngai reng ale va ni umm zo ta thlak tha zawk a ni kha aw an bun ve teh hei tah hian ehe ke hian a te kha kha ni mai mi pro umm tikhan kan haw chho tawng a chuan in lamah a za vaiin kan rawn ti lang dawn ni. Hei hi kan hawn zawng chu ni e kan hawn zawng chu ni e chakah hi a tam lo a kan thlak tam thei lo a ni e umm tikhan kan duh tawk phawt mai a kan video te ka channel te min lo thlir sak a min lo en thin sak avangin hnenah lawmthu kan sawi e goodbye vek u.